Milarte Inchei na Mizo Milarte Inchei dan cha sang sang Voin Milarte Inchei na episode thara kan clear ho to te hi kan Mizo Zaithiam te abikin Hmeichhia te stage an perform huna an Inchei dan naw tak tak te ilo clear hawang o Voina kan clear ho te hi kan Mizo Zaithiam te abikin Hmeichhia te stage an perform an zai huna an Inchei dan naw tak tak te ani a an Inchei dan mai nilawin an zai na Thlalak te ani Zaithiam tam tak kan neya ma se voin video bi ka chuan thren khat te chau kan ron tar lang don ani kan ron tar lan te hi gospel singer le love song singer te an ni e Mizo Trends YouTube channel hi in la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sak ola notification bell kha lo met ola ti chuan kan post thar apyang in lo mu zung zung theinan kan channel in lo thlir thina wangin kan loma min lo like in comment min lo pek sak ve cheu don nya